Vawiin hi September ni 23 thakua sanghnih 23 inrinni a ni a vawiin hi Lawngtlai District Wele Day ni a ni a tihianin Wele Day ah hianin veng hrang hrang ka haw lawk ang veng hrang hrang ah Wele Day an hman dan video rawn siam ka tum a he ka video hi a bul tanga tawp thleng a. Min lo en sak turin hmasa berin ka ngen hmasa che a ni e. Tin, ka ULA members pui zawng zawng te ULA day zahna chibei ka buk vek chu a ni. Umm le hei tunah council vengah kan awm a, council venga branch ULA secretary ni lai kan hmuh fuh hlauh mai a ni hi. Zawhna pahnih khat kan han zawt ve leh dawn a nia. Umm ka pu chibei le. Umm ULA day chibei ka buk hmasa phawt che aw. Engtinge members chhuak an tha em tih te kha khawngaih in min han chhan sak lawk ta che. Aw a hmasa in social activities em em ni lovin. Aw social work. Eh nizan lamah khanin vawiin boruak tha tak kan tih hlawhtlin theihna tur atan Uaile branch hnuaia sub committee hrang hrang te leh section te hruaitu leh an executive te pawn ni ang chu thlango kha kan ko khawm a ah futsal ah inhniamna hmanga kan intih pur tawn ve phawt te pawh ka thain kan hria a nizan lamah hlawhtling takin boruak ah program te pawh kan lo hmang tawh a chuan vawiin lamah hian hei ih B E C branch executive committee chin leh Ih section hruaitute leh kan hnuai sub committee hrang hrang hruaitute vawinia hian ah faina leh thianghlimna kawng hi ah tum hma tang kan ngaih pawimawh a ni a kan vengin chutah chuan vengina uaile hminga road neih hi kan nei ve uaile road he L A D C road thlangah hi ih official takin uaile road a kan nei ve a ni a. Chu chu i vawiin ni atan chuanin main ah kan dah a, chumi tihfaina tlang chu kan nei dawn a, chuan side gate te leh a tul ang ang han tih te pawh kan tum ve a, tin a pahnihna chuan tuipui ferry road a hi kan hriang a kawng a rawn tha tawh a, chutah chuan mipui Lawngkai kan tha lai te pawh ni ang a ni ang chu i hun awl han hlawh khah nan te leh han tih tho ven na tur atan te kal kan tam em em mai chutah chuan khulai khu a tul ang ang han tih fai te pawh kan ti a tin council veng wheel branch hianin i thing eng emaw chen kan phun ve a chu kan thing phun te pawh chu han um zui a han tih fai a a hun that ngai ang ang te pawh han hun that te pawh kan tum ve a a pathumna ah chuan ih tuipui ferry road tah tho kuan ih vawinia chuan kawng a tha a tuipui khulai ah lut chhuak kan tam tawh a ruihhlo kan ramah a tam ve zel a chumi do na te pawh chu kan ti anga tih a that loh zia te pawh nei anga chumi ih hoarding ah te pawh chu kan siam vet chu pawh chu kan tar dawn a chuan kan hruaitu te vawinia hei an thawk chhuak tha an hah hle a tlai lamah te pawh chuan eng eng emaw te pawh chu ah refreshment refreshment pui tham deuh te pawh chu kan ti ve leh ang kan tia chutiang ang chuan ruahmanna kan siam a council veng wale branch hrim hrim hian ih faina leh thianghlimna hi tunah chuan kan kalpui nasa a kan veng pawh tun hma chuan kan ai chuan kan fai tawh hle a ni pati zawng khan insiak a lawm e. Ani chuan zawhna pakhat kan zawh belh lawk ang che ka tunah hian branch wale Hnuai hian members engzat nge enrollment hi council veng bik ah? Engzat nge kha lawk pa? Aw tun a hnuhnung bera kan neih hianin section thum kan ni a, kan section hruaitute hian ih census hi theih tawkin an nei a, tuna kan census hnuhnung berah hian chuan member hi zariat leh 30 kan ni, hma kan sawt ve zel. Anih chuanin chhiatni bikah han sawi ta ila, chhiatni bikah Tleivar pui ngai ang chiah hian engtin nge a zan thum ang hian nge in kal a, khalai vel kha min han sawi fiah sak ta che. A chhiat tawh hian i lumen zala hi zan khatna in chhiar a, chuan i Zan hnih danga kha khawhar lenpui kan ti a, zan thum angin khatiang khan kan kalpui. Tun hma khan chuanin ih lumen zan kha kan chhiar tel lem lo a, amaherawhchu tun hnuah chuan rualkhai zawka thil a kal theih nan kan ti a, lumen zanah hi kan chhiar tel tawh a ni. A nih tak chu inkawmna hun tha tak min pe kan lawm lutuk e aw. Aw keini pawh kan lawm e. Tikhan Council Veng Branch Uaile hnatlang an thawhna hmun kan kal nga kan en dawn a ni. Tunah hianin Council Veng Lawngtlai ah kan awm mek a tihian hei Uaile te an chenin hnatlang an lo thawk a veng chhung an ti fai a he tihian an lo in a insem darh vek a ni hetah hian kan kal zel ang a. Tunah pawh hi kan lan ve a ngaihchang khawm a tunah hian council vengah kan awm mek a hnatlang an thawk a uaile day a ni a tihian vawiinah veng hrang hrangin uaile day hi khaw chhung tihfai nan hun an hmang a ni hetah hianin tlangval hnatlang thawk an awm a thianpa uaile day vawiin zat hman na nge le. Eee kai hei hnatlang in veng chung an ti fai hlawm a an fel khawp mai a thianpa zawhna ka lo zawt lawk ang che mi engzah nge vawiinah hian hnatlang thawk thei chu le Sawmnga bawr vel chu kan nia a general ang khan in thawk lo ta tawh section OB leh branch executive a general ang deuh chu ni mai e e a ni tak chu Live training rual hi tihian an ti fai a an entawn tlak khawp mai uai le an nia tlawmngai pawl kan ni a heng hi kan tih tur kha a ni a in chau tawh em thianpa aww ai la chau lo chau lo tan deuh chiah mai eng nge refreshment te tihian kan sil vengah kan lawm zel a tihian uai le an hnatlang an thawk hlawm a training work tihfai hnatlang an nei a thianpa group engzat ah nge inthian ve council veng branch hi. Group hnih maw tun hi a zawhna ami group tawp ber ami umm tihian hei eh hnatlang hnatlang in retaining wall veng chhung tih faina hnatlang an nei a umm hotupa alo kawm ve lawk ang che zawhna pakhat chiah aw in group ah hian mi engzat nge awm chiu le. Ka van chiang lo ve tunah hian. Um um um. A ni tak chu. A ni chuan hei lo hi hmun dang la tih fai tur te lo me. Awm hei hei kan hemi leng te hi. Hemi leng zawng zawng hi in cover vek dawn a. Aw cover vek ang. Hemi lo hi hmun dangah nge tih fai tur dang te lo me. Thil dang dang. Awm aw. Awm maw. Tunah hianin Lawngtlai bazar ah kan awm mek a Lawngtlai branch uaile ten uaile ten chenin ti hianin ah kawngpui te an lo ti fai a tunah hianin Reubaki hmunah bazar uaile branch te inhnahkhawm nan nei a an thawk mek umm hna an thawk mek a umm hian bazar branch uaile te an ti tha khawp mai a. Ni hruaitu tu nge biak mai tur an awm e? Khawnge? Tu. E. Ka pu zawhna pakhat ka lo zawt ve ang che chu. Hei tunah bazar branch uai le a khan enge chi ni lai kan hmu fuh hlauh mai a ni hi zawhna pahnih khat kan han zawt ve leh dawn a. Ka pu hei kuminah uai le Day, veng hrang hrangin kan lo hmang leh tan dawn ta reng mai a, Bazar Branch hian engtin nge hma lak ve in tum uai leh den chen hian? Aw, keini Bazar Branch hi khawtlang thenfai na tlang, khawtlang tihfai na tlangin hun kan hmang a, tunah hian hmun hnih hmun thumah lam chhak lam khi tifai an awm a, tin helai velah pawh hianin helai kawng dum han tifai tur hi kan awm bawk a, hna hi helai hi khi kan la tan chiah lo chhak lam chu an tan vek tawh a, helamah chutiang chuan khawtlang tihfai na tlang kan thawk a ni. A nih chuanin vawiin niah hian members engzah nge thawk chhuak thei le? A zat chiah hi a hriat chiah thei lo ang a, sawmsarih bawr chu kan ni ang. Mi sawmsarih maw? A general ang zawng eng nge section OB leh executive leh branch OB te hnatlang in nei eng nge general ang zawng general tawp in a nih chuanin eng nge refreshment lampang te. Aw refreshment lam te pawh hei kan han chhawp nuai mai a, a chi hrang hrang a ni. Aw aw. A hmeh tui hnai tak tak te tin hei dawrkai ho in an tlawm ngai a tui te frooti te tiang an nula tlangval ho in tur te hi min rawn pe khawm hlawm a a lawmawm khawp mai. A nih tak chu kan lawm lutuk e aw hei ti hianin bazar branch uai le. Then ei tur chi hrang hrang frooti te mineral waters. chi hrang hrang a inchhawp a ni. Tunah hian hei Central Way a kan AGS Puti Lalremsanga kan hmu fuh hlauh mai a ni hianin ani hi zawhna pakhat kan han zawt ve leh dawn a ka pu chi bai Way daih hming chi bai ka buk che aw Lawngtlai District ah hian Way member chi mi engzat chiah nge awm le Lawngtlai District ah hianin tunah hian mi Singli leh Sanga atanga Singa bawr vel hi kan awm tunah hian member Singli atanga Singa Aw Singli Sanga atanga Singa kan Ani chuanin members ten hena thu chah tawi te min han nei sak che khawngaih e. Nia, whatever you sawmli leh puan a hmingin Lawngtlai District leh District pawn a kan Wale member zawng zawng te chibei ka buk deuh a. Tun Wale Day pawl hianin thu chah an han sawi duh chu kan awmna hmun theuhah hianin Wale member kan nih na angin kan rilru te kan ngaihtuahna te Kan khawtlang tan leh keimahni ram leh hnam tan ih kan khawtlang tan ram leh hnam tan ih theih tawpin hma la ila tin ih a tulna hmun apiang a chhuak thei tur leh tlawm ngai taka ih kan tih tur kan tih theih nan leh Pathian leh kan ram tana hna thawk turin ih hun thawi te kan sawi ni chu. Kan lawm lutuk e aw. Tunah hianin Lawngtlai College vengah kan awm leh tawh a tihianin Uaile Day a nih angin Wele members ten khawtlang tih faina an nei hlawm a, hei tunah pawh hianin an thawk nasa mai a. Ka pu zawhna pakhat ka lo zawt lawk ang che aw, vawiinah hianin Wele members engzah nge thawk chhuak thei chu le? Kan section hi section A kan ni tih ni hi maw? Section A maw? Members hi 25 chho bawr vel kan thawk chhuak chu. Ka lai tifai turin. Ani chuan vawiinah hian group engzat ah nge inthen section A lo pawh section dang. Section li kan awm a group li ah ka inthen a. Group li ah inthen a. Chuan nangnin helai kawngpui dung hi in chang ta a. Aw hei mahni mahni section area theuh kha kan ti feh kan ti fel fai a. Ani tak chu enge refreshment lampang te in siam le. Kha kha pawimawh lai ber kha ania. A buaipuitu lam hian enge an buaipui ka van hre mai lo em. Aw aw. A buaipuitu kha han pain an awm a maw. Le an lawm lutuk e aw. College vengah khan kan lawm zel a ti hianin khawtlang tihfaina hnatlang an nei a. An fel khawp mai hei. An nula te pawh an bang bik lo hmeichhia eh mipa ang chiin an sam fai an sam hmiah hmiah mai a. Umm tihian kan kal phei zel anga hetah kan hotu lian lampang kan hmu fuh hlauh mai a kan hotu lian hi zawhna pahnih khat chu kan zawh ve ngei kha ngai dawn a umm chibai le umm hei vawiinah Wele den chenin Lawngtlai College vengin khawt khawtlang tih fai hnatlangin nei niin kan lo hria a Wele members hi engzat chiah nge thawk chhuak thei chu hei ka inchhir mek a section li kan nia section waste in kan thawk a maw. Tunah hian section tinah hianin sawmnga chuang chu an thawk chhuak ve a, kan la inchhir zo rih lova hei. Ani chuanin Lawngtlai College veng ULA member hi engzat chiah nge enrollment hi? E, keini chu kan tam, sangkhat leh zahnih chuang kan ni. Ani tak chu. Ani chuanin refreshment lampang a kha enge members te tan eng nge in siam sak tih kha khawngaih min han chah sak ve la ti che. Refreshment hi keimahni in kan siam sak lo maw? Section te hi pawisa kan pe ti hian refreshment tih nan cheng sang thum theuh kan pe a, engtin nge an tih dawn ka hre lo le. Ani chuanin branch ah enge nih na kha khawnge in branch secretary ni lai ania a hming hi lal ngaihzual a fan chun ani bawk ani kan lawm lutuk e aw. Hetah an lawn sang khawp mai a hlawmin hei chau hmel pawh tumah hian an la pu miah hlawm lova an. An taima hlawm khawp mai hei entawn tlak veng entawn tlak an nia Lawngtlai College veng hi Thianpa hi chau tawh em? Eh chau lo e Chau lo maw? I tan dawn chauh ami? Thianpa nang? Chau lo ve Chau lo maw? Ha ti fai khawp hei hi section treasurer maw? College veng branch hnuaiah section a ding a section assistant secretary a nia refreshment a hi kei ka buaipui riau mai hei in hah tawh ang reng sia. Ange, a tui hnai dawn awm ang em? Eh, kan order mek a kha. In order mek maw? Um. Tui hnai tur a ngai ang. Um, ani chuan hemi khawtlang tih fai hnatlang in nei zawh hian enge eng lampang nge hma bak in la neih? Hemi kan tih zawh hian chuan kan duh tawk mai ang. In duh tawk ang maw? Um, ani tak chu. Eh, thil pakhat. Hemi kan tih zawh hian mahni section area huam chhung theuh ah hianin tanpui ngai chhungkaw khat theuh. Chhungkaw khat theuh. Kan tanpui dawn a, a zat chiah chu ka sawi thei lo a, chu chhungkaw khat hnenah tanpuina kan hlan dawn a ni tih lai kha. Aw aw e a pawimawh aw kha kha kan lawm lutuk e aw. Hianin Lawngtlai College vengah kan awm a, kan la awm rih a, veng hrang hrang Lawngtlai Wele Day an hmanna veng hrang hrangah kal ka tum a, tihianin tunah hianin Lawngtlai College vengah kan awm mek a ni, a eng a eng kawk kawk mai. In chau tawh em? Thianpa? Chau lo e. Chau lo maw? Umm e Uaile kan nia tlawmngai pawl kan ni a then veng hrang hrang ah tlawmngai pawl hrang hrang in khawtlang tih fai nan hun hawi hian an hmang bawk a ni. A kawngpui lamah la full lo. Zawhna pakhat chiah kan zawt ang aw thianpa aw section ah khan secretary maw tunah Lawngtlai College veng section B secretary kan fuh kan hmu fuh leh hlauh mai a ni hi zawhna pakhat chiah kan zawt ang a hei an duham khawp mai a hna an taima a ah zawhna hun pawh kha min han eh hun kha awm lutuk lova thawh nghal mawlh mawlh kha an duh mai a thianpa Section B ah hianin ULA members hi mi ang zat vel nge awm chiu? Tunah hian tun kumah hian 350 kan awm kan section ah hian. Ani chuanin section inthlan dan hi branch in a ruat chiu nge nia nangmahni in inthlang? Aw section hi hian branch hianin a ro tur hi min pe a kan inthlan. Ani tak chu kan lawm lutuk e aw. Thian nui chau tawh em? Chau lo maw? Hetah hmeichhia pawh an bang bik lo nia. Mipa aiin hmeichhia hi kan duai bik lo ni tih lantir vawiin nia hian an tum tlat a ni. Hetah pawh ka pui chau tawh em? Chau lo maw? College veng hi veng entawn tlak veng fai tia kan hriat thin a kha a ni a. Hei chawlh pawh. Rei lo chem te an tat nghal a hei tihian an thawk nghal char char dawn a ni umm thiannu i chau tawh em chau lo e chau lo maw umm eng nge a an uai leh dei uai leh dei a khawtlang tih fai hi a nuam khawp mai hei a zawng chhang chi viau em chhang chi khawp mai umm an lawm lutuk e thiannu i chau tawh em chau lo e chau lo maw umm anih chuanin section ah enge nihna te i nei em? Ni hran lo members. Members aw members rinawm members tanga rawngbawl hi a tha aw. Tunah hianin Lawngtlai College vengah kan awm a branch vice president kan hmu fuh lo mai a ni hi zawhna kan han zawt ve leng a ka pu Wele Day hmingin chibai ka buk che aw section li ah a ni maw? Keini section e kan nia member sawmli vel kan thawk a section dang result hi kan la hre tlat lo mai report engmah kan la dawng tlat lo. Ani chuan section e helam pang hi in cover ta tihna a ni ta tiraw ani tak chu ani chuan enge ih members te tana refreshment ang chi kha in siam sak em? E siam sak e refreshment tui tak kan siam a bak kha chu sawi chi pawh an lo kha kha a pawimawh a ani tak chu kan lawm lutuk e aw. Thianpa i chau tawh em? A chau lo e. Chau lo maw? Enge ULA day a hetia khawtlang tih fai hi a zawng. A zawng chhan chi khawp mai. Thianpa nang i chau em? Chau lo e. Chau lo maw? Hetah thiante pathum hi enge kan chau em? Chau hran lo. Chau hran lo maw? Ani tak chu kan lawm e aw. Hei tihianin. Hmunah hianin Lawngtlai veng puiah Wele an hman dan kan thlir ho leh dawn a ni. Lawngtlai veng pui field ah tunah hian kan awm mek a ni. Hei ti hianin an ni chuan section sport kan ti lova kawtthler kawtthler sport kan ti a ni hei tunah hianin item dead ball dead ball dead ball a nia hei hi dead ball tunah khan dead ball ah khan tute nge chak ta. An la chak lo zawk chak zawk an la awm lo. Chak zawk an la awm lo maw an la in draw. Eng veng leh veng nge? RDC road leh Hospital veng. Tunah hianin dead ball RDC road leh Hospital veng. Tunah hian dead ball an khel mek a ni. Lawngtlai vengpui hi kawmna veng a nia an tang em em mai tian ve kawt thler tin hianin jersey an nei vek a. Tunah dead ball dead ball dead ball veng waste in ania veng waste in aw a thi tlat mai kha kha chu zui thi thi chhuak vang vang thei aw a thi leh ta ma val a thi leh tlat mai a thi leh lo aw a thi leh lo aw a thi leh tlat an chang khawp mai a kawtthler in el na ania uaile day uaile day hi hlim takin hman kan tum a ni veng hrang hrangin tihian veng ways in inelna thianghlim tak mai kan hotu ten an buatsaih a tihianin kawtthler inelna items hrang hrang kan nei dawn a ni vawiinah hian. An tang khawp mai an tang khawp mai a dead ball dead ball Tin hei gallery hi han en ila mihring hi kan khat vek mai a mihring hi an tam khawp mai a veng hrang hrang hianin lawngtlai veng puiah hian veng hrang hrang a awm a khang ho khanin jersey an mahni veng bilin jersey an nei vek a ni an entawn tlak khawp mai an khat vek gallery hi maw gallery a leng lo hi hetah hnuaiah te an thu a tianin hmun hrang hrang a insem darh a vawiinah hianin a khaw tin kan chhuak a ni lawngtlai veng pui fil ah maw inelna thianghlim tak mai kan hotute an buatsaih a. I thi tawh mi mah mi na thi tawh maw va thi hma ve hetia dead ball khelh hian a khawi lai nge i tum ber a khel ah nge a mawng ah a mawng ah maw aw va tha em aw kha aw rinung ah thi leh a tlat mai le. A sa lutuk a grass hi. Grass hi sa ve bawk a ni. Tunah a vawm dawn e. Aw. Ka tia ball i chana i vawm khan khawlai nge vawm hlum i tum ber. Mawng tamah. Aw. E in veng hi eng veng nge kha? Hospital. Hospital veng chu an an bei taf khawp mai mawng tamah ngawt kan tum an ti tlat mai le. Mawng tamah ngawt hospital veng in vawm an tum a ni. Kha aw. Hospital veng in tunah khanin hnehna an chang em aw tuna i vawm danah khan eng khawi lai ang e vawm hlum i tum le a mawng tamah hospital veng chu mawng tam vek an ti tunah hian dead ball an khel leh dawn a eng veng nge le nang ni le Vengpui camp Vengpui camp ral tlan ho maw aw in hlau em tuna in tumpui tur te hi hlau lo hlau lo maw in zam lo tiro um ani chuanin champion ngei turin duhsakna sang ber ka hlan chu aw um hei. Hei ral tlan ho an nia an duai lo a nia an hmel te hi a tha vengpui aw veng aw ral vengpui ral tlan kem a awm an nia an hmel tha an hmel tha em em mai ni chuan hetah an ni hi an zawt ve leng a an zam dawn nge dawn lo hmeichhia pariat tun hi eng veng nge le. Veng dan veng kan Dam veng khawi khawi maw hnungah ziak lo. Dam veng. I zam em? Zam lo. Lawngtlai veng pui ral ral tlan kem a awm ho nen in khel dawn a. I hne in hne in ring em? E hne ngei chu kan ring e. Aw. An hotu pa tur hi. Aw. Lawngtlai veng pui kem. American dam veng. A va rap thlak em? Aw. Tunah hianin in khelh pui tur te hi. Ih Lawngtlai vengpui ral ral tlan kem a awm te nia chiang zat nge phur in tum le kan vawm hlum vek dawn kan vawm hlum vek dawn maw um dim in tum miah lo ni maw um kan en a dim hrim hrim aw an tum lo American dam veng ngat ani an ni hi maw hei American dam veng jersey jersey an nei hrang vek a tihian American dam veng hian jersey an nei hrang vek a ni. Thiannu tunai tumpui tur te hi i vawm hlum vek thei nge? Hre lo le. Hre lo le maw? Mi pa eng mi engzat tal nge vawm hlum i tum? Pakhat a niang. Pakhat a niang. Hetah thianpa in zawt leng a. Thianpa tunah hian ral tlan Lawngtlai Vengpui ral tlan kem awm ho nen dead ball in khel dawn a. Mi engzat nge vawm hlum i tum le? Tam thei ang ber. A tam thei ang ber i tum tawp maw? Aw a lawmawm e aw. Inhliam ami kha kha an na lutuk a aw khaw kha le kha le dead ball tunah an khel mek a Lawngtlai Vengpui American dan veng leh Lawngtlai Vengpui raltlan camp aw an ngaihsak lo reng reng aw an tang khawp mai umm tang zek zek khawp mai a aw aw. Awmze nei loin ball an pe an vawm tlat mai dead ball ania dead ball awmzia chu heti hianin an vawm hian an ball in a va touch a va touch hrim hrim an va khawih an va vawm fu ni kha chuanin dead ball ni khan an mahni kha an thi an chhuak zel a ni le hei tunah Lawngtlai Vengpui branch Wele president kan hmuh fuh hlauh mai a zawhna pahnih khat an han zawt ve dawn a ni a a hmasa berin ah Thian pamuanah Uaile Day hming chi daih ka buk che a, vawiinah hian Uaile members hi mi an zat viat nge rawn tel thei a i rin rual? Vawiinah hian kan tirh lamah khanin kan lo inchhiar deuh tuak tuak a, mi zali mi zali rama zanga inkar vel kan ding an hria a, naupang ho nen hi chuanin zanga zawrh pawh a Ani chuanin veng dangah hian section ang zawngin vawiin hi intihhlim nan hi an hmang a, keini veng hian engti ang zawng nge Intihhlimna hi kan kalpui a kawtthler zawng nge section zawng in tih kha khawngaih in min han sawi sak ve leh che. Nia, veng dangah chuan section thum, section ni, section nga te an awm a, mahni veng bikah hian section hnih chauh kan nih avang hian section hnih chauha hun han hman a kha a tlem tham ve deuh kan ti sia, a kim zawk a, ko kim deuh zawk a members te an perform theihna turin intihhlim theihna turin. Kawtthler sport angin kan kalpui a tunah hian kawtthler sawma kan inhren a tunah hianin section pahnih leka nei tura kha kawtthler sawm angin kan inhren a member pawh an thahnem khawp mai a an ngai pawimawh hlawm a chutiang chuan vengni hi kawtthler sport items hrang hrang hlimawm tak tak hmangin hun hman kan tum a ni. Nia kha kan president a sawi ang khan Vawinia hian Lawngtlai Vengpui hian section ang zawnga sport intihhlimna nei lovin A kawt thler ang zawng khan tih hlimna kha an buatsaih a, hei gallery pali a awm a, an khat deuh thap mai a, mihring hi kan tam khawp mai a, anih chuanin branch ang zawng vawiin ni hianin refreshment kha tum sak an tum sak dawn nge nia a kawt thler tinin a inchim dawn tih kha phone in chah sak ve ta che. Nia an tam tham ve a, tun tum hi kawt thler sport kan vawi hnih neihna a ni tawh a, kawt thler hmasa ah khanin a sawh tia ei phung ang zawng khanin refreshment kan tia rin aiin a senso a lo ho tak ve si a, chuvang chuanin tun tun tum Wele Day kawtthler sport bik hi chu a kawtthler tinin refreshment hi chu inti mual a kan han inti a request te pawh kan insiam a an zawm tha viau in ka hria mi bakah chuanin a branch lam atangin naupang kalkhawm te tana ei tur ang chi te leh a fruity a kal zawng zawng in a kan chan tur chung te chu kan buatsaih bawk a tih loh ah chuanin a hran pah taka a ei phung vel siam a kha chu a hma anga thil tih kha chu kan nei tawh lem lo. Ani zun vawiinah hian hei items eng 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 nge items in dah tih kha in telh a kha khawngaih in min han chah chak ve lo che. Items hi an dah tam lutuk ngam lo a hunin min daih loh thin avangin football football mipa leh hmeichhia penalty penalty shot ang chi te chuanin dead ball ang chi bakah bottle chu inchhun tih te vawksa thau inei chhiat te chuanin ka hre kim vek tawh chiah lo a awm ve nual a a tam tham ve deuh hlek a amaherawh chu kan ti kim thei ang em kan ti kim thei lo ang em tih erawh chu kan hun hman dan a zir zel a insiam rem kha kan tum tawp a chutiang chuanin hun hman kha kan tum deuh a ni. Ani chuan zawhna tawp berna atan Lawngtlai Vengpui Branch ah hianin YLA members hi enrollment hi engzat nge an ziak lut le? YLA member taka hi tunah hianin za ka chiang chiah lo a a en mai theih chuan a awm a amaherawhchu ka sawi sual thlakin a bawr vel kha za zaruk atanga za sarih inkar vel hi kan ni ani tak chu kha a sawi ang khan kan president in a sawi ang khan Lawngtlai Veng thu hi. Lawngtlai thaw neitu kan ni a, Lawngtlai lo chhuahna khua kha kan ni a, member pawh hi kan thahnem a, tunah hian veng hi veng lian tak a ni a, veng hniah ka inthen tawh a, New Vengpui an awm a, tunah hian keini hi Lawngtlai Vengpui tawp kan ni a, i chungah lawmthu kan sawi aw. Hei ti hianin vawinia Wele Day veng hrang hrang te kan hmang a, Thiannu eng item sa nge chhuah vei tum le? Football ah. Football ah. Um chuan thil dangah chhuah tei tum em? Vawksa thau in ei siak ah khan chhuah i tum em? Tum lo tum lo. Tum lo maw? Um hei hetah inchungah gallery ah hian kan chho dawn a ni. Um tunah hian gallery ah kan chho dawn a hetah hianin helai gallery ah hianin eng veng te nge awm tih kha kan han zawt ve leh hlawm dawn a ni. Tlai veng pui gallery ah an tlan chho mek zel a. He lampang hi eng kawt thler nge an nih kan zawt ve leh dawn a ni. Thiante ho he lampang hi eng kawt thler nge an nih ve le? A keini chu veng thar. Veng thar chu khawi lai velah nge? Veng thar FC ULA daih vawi sawmli pakuan a. Aw lo veng thar a nih chuan. Aw veng hnuai. Veng hnuai khutah khurpui. Aw ani chuan thiannu eng item sa nge tel vei tum le? In vawm bo ah nge? In rulpui lu din ah nge? Han sawi ve reng reng teh. Umm ani chuan hetah an kal leng a thiannu nang eng item sa nge tel vei tum le? A tangkai lo sin a. Aw tel kim vek i tum tihna ni maw? A zawng zawng ah khan tel tawp tur. Tunah hian last gallery ah kan chho leh dawn a mi hi an tam ania kan ngai pawimawh uai leh day nia kan ngai pawimawh em mai a Lawngtlai veng pui a khaw nawt in maw a khaw nawt in kan chhuak a ni tunah hianin hospital veng leh Mual veng aw mual veng mual veng in tunah hian dead ball an khel leh dawn a ni start. Go move umm hian an vawm nghal char char a dead ball aw ball hi a kal nawk nawk kal kual nawk nawk kal kual ah a vir kual vel maw tikhan aw a thi dawn em aw a thi ta pakhat chu a khup a fuh ta tlat mai umm kawr tial ah kha i lo chhuak thei umm vawiina lawngtlai vengpuina uaile day kan hman dan a ni a a nuam a nia. Intihhlimna aw thi leh kawr dum ha thi leh aw mi an zat nge vawm hlum i tum ai ka hrelo tak hre lo maw aw mi an zat nge vawm hlum i tum le panga panga a khawi lai vel ah kha kha aw Tunah hianin hospital veng leader RDC road RDC road leader kan hmu a mi an zat nge vawm hlum i tum le pali tal chu pali tal kha i target tawp a a khawi lai vel kha i target ber ah awm bawr an deuh awm bawr maw aw a pawimawh aw khalai te kha pawimawh aw thiannu na thianpa Mi an zat nge vawm hlum i tum le? Ah, panga vel. Panga khawi lai vel nge i target ber? Line line ka ram. Hmeichhia ho ni ve. Hmeichhia ho chiah i target. Oh, a tha e aw. Hmm, tunah hospital veng leh ah Lawngtlai Vengpui Raltlan camp eh a ni lo Mual veng tunah hianin dead ball an khel leh mek a. Um aw pa pakhat chu thi ta phawt mai pakhat chu thi leh ta phawt mai le tlan suau suau mai a heng tiang dead ball ah hi chuan ball hi sang lutuk lo in vawm ila an khup chen atanga hnuai lampang an vawm thei ta ila an thi hma bik thi hma bik a ni um an tang khawp mai kawtthler inelna a ni bawk a aw lu ah headshot headshot. Tunah hianin hmeichhia penalty kick penalty kick an nei dawn a Lawngtlai Vengpui Rosang Veng leh Lawngtlai Vengpui Veng thar ten hmeichhia penalty kick an nei dawn a ni umm i keeper dawn ami veng thar tangin umm dive huai em huai ve aw umm tunah. Rosang vengin an pet hmasa dawn a a rawn pen chhuak ta a a goal dawn nge dawn lo kan en ang umm umm tunah Rosang vengin an start an pet hmasa dawn a ni aw a man ta tlat a safe ta tlat mai. Umm tunah veng thar in an pet ve leh dawn a. Veng thar umm keeper a in ring tiu teu khawp mai a hei aw pet out ta tlat mai pet out ta tlat mai le. Aw a goal nalh lutuk tlat. Nangmah mi pet dawn i confi em i pet goal ang em i pet goal ang em um tunah veng thar lawngtlai veng pui veng thar in kick ve leh dawn a ni save dawn em pet goal dawn em tunah i lo en a aw a save trap i tum dan ami tuna i pet dan kha i tum dan chiah chiah na ro sang veng in lo pet ve leh dawn a i confi em tuna ro sang veng in pet ve leh dawn a keeper hi a nu lian bawk a aw a chhuih goal a chhuih goal. Thiannu i confi em i pet goal ang em hre lo le maw umm pet rawh le aw a goal leh tlat kha kha lo kawm leh ang che i tum dan ami kha kha aw i tum dan maw Thiannu i pet goal ang em pet goal lo ang maw umm. Aw a safe tlat tlat mai le goal ang em pet goal dawn em aw a va nalh e khawi kawm na tun kha i tum dan a ni em a fuh chiah a fuh chiah baby pet goal ang em dawn maw um um Koi lo kawm lawk ang che tun kha i tum dan a ni em tum dan ni lo maw aw tunah pet tha dawn ni tun kha chu hui si la la ri lova pet goal dawn em aw a ngai chiah a lo replay a lo replay tlat. Um tunah aw veng thar um i confi em pet goal ang em um nice lutuk in aw hui sil ri ngai thla la ngai chang la enge tun kha i duh dan chi ni pet em duh dan chi aw la mapui pet goal ang em Pet goal lo ang maw? I chip chuan goal ang em? Hmm. I pet goal ang em? I tum maw? I duh dan takin pet rawh le. Oh! Kha kha i duh dan chin i pet em? Pet e. Pet maw? Oh. Tunah Rosang veng. I pet goal chuan in lane tawk hei in la chak thei i pet goal loh chuan in chak tawh lo a. Um. Tuni pet goal chuan. Oh, a va han mawi em. In pet goal chuan in chak. In pet goal loh chuan in la in draw thei. Mawhphurhna va sang ve chu chu. Enge ka ka chakna goal thun tu nia nangmah enge danglam na awm em awm hran lo mi Ai awm e i duh dan chi ni pet em pet maw um le tunah hian hmeichhia penalty kha la chhunzawm leh dawn a RDC road leh Vengthlang tunah hian hmeichhia in an pet leh dawn a ni. RDC Road an rawn kal a. Tunah RDC Road leader a rawn kal Hmeichhia panga theuh mai a, panga ve ve biak biakna tawi teng an nei leh lawk ang. Hmeichhe penalty kick ah hian i naute ho i ring tawk em? Eh ring tawk mai kan keeper phei chu kan chah chhuah nia phai atangin. Phai atangin maw? Training lai nia. Ani chuan vei leh ding zawng kha engmah buaina nei lo. Buaina nei hran lo. Diving pawh tha. Diving pawh tha. Aw le aw. Lawm e aw. Ring tawk khawp mai. Eng veng atang nge penalty hi i kick dawn le? Veng thlang atangin. Veng thlang atang i inring tawk em? Ring tawk khawp mai. I keeper dawn nge? Keeper lo ang. Keeper lo ang maw? Pet ngei ang maw? Nalh lutuk in aw. Um. Tunah hianin hmeichhia penalty kick an start leh dawn tawh a. Lawngtlai Vengpui veng thlang leh Lawngtlai Vengpui RDC road ten penalty an rawn kick leh dawn a ni. Pen lampang hi aw. Lampang chu a sak a chak ra aw. Enge pet hmasak nge duh goal ven. Aw goal ven hmasak aw goal ven hmasak. Tunah. Zodini ki tlanghal dawn mi nangmah. Penalty. Oh! A va sial e. Oh, van save tha ve. I duh dan, i duh dan chi ni pet em. Aw. La pet lo deuh nge. Pet that. Ber chu ka zau hrim hrim a. Le. Thiannu, i pet goal in i ring em? Pet goal ang em? Oh. Pet goal chat chat mai le. Thiannu i pet goal ang em? Goal lo ang maw? Va confi lo ve. Hmm. Oh. Pet. Oh, a rawn pawm ta chat mai le. Eheu! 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 Thiannu i pet goal ang em? Goal lo mai thei. Goal lo mai thei. I pet goal ang em thiannu hrelo maw An pet goal chuan an chak. Goal hin nei tawh. An chak pet goal rawh. Hei keeper save thei deuh kha nia best keeper best keeper best keeper in pet dawn e kha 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 i va pet ko em em ve kha kha i tum dan reng a ni em ni maw aw hianin an la in draw a pakhat ve ve in an pet leh dawn a ni umm Zodin i pet goal ang e goal ang maw umm i confi em umm Over ta tlat mai le. Tunah hianin RDC hianin an pet goal chuanin an chak thei a ni. Keeper mawhphurhna sang ta hle mai. Tlan ta theuh theuh mai a. A goal dawn em? Aw over leh ta tlat bar a fuh bar a fuh. I mawhphurhna sang si pet goal ang em? Goal lo ang maw? Ani chuanin an pet rawh le. Tunah hian SP veng leh Zion Street penalty kick an nei leh dawn a ni. Pet hmasak nge duh veng hmasak veng hmasa Zion Street in pet hmasa dawn. Eli pet hmasa ber a. Eli veng ai awhin penalty pet dawn a i zam em? Zam em? I pet goal dawn em? Dawm a tha aw. SP veng an ni. Aw. SP veng. Um a goal.